episode nung bera khan yen chu queen medusa le zian tenen poison guard muturin an local ti kan huwa poison sect chuan scorpion sect chu bein ma se chu ta chuan poison sect elder panga te chu scorpion sect te ta na spy tak tak an ni ti an thata a poison sect sipai te chu an thin rim hle a heng elder te hi phatsan tu an ni ti an thre chuan an beita a an beina chu an tan har satna atling thamlo tu chu hmu chuan poison ga nge point ama phatsan tu te chu aron beita a Scorpion Master tia shiat putar chu alo thlenga a ming chu zibian ani ama hi dozong level ania poison sect phatsan tu te chu aron chan him vele tat akut pakhat chau mangin poison ga attack chu olsam te na ron dan saka ane vaklo tia shiat poison ga chon phatsan tu elder panga te hena chuan anma ni chu zaomna ho sakna le din hun thra pe tu poison tribe phatsana apua anjinga elder pakhat elder hu chuan poison tribe laka hian anrin om tak tak ngai lo ti na changa atira tang to khan scorpion sect tan en thatu an ni thu a sei chuaka yen chuan heng elder te hi a ma zan khan scorpion sect nena thuruk thon tum tu an ni thu aran sei ve a yen chuan thil om dan chungun taka thirin tuna chuan poison sect hian betil king dowang level pali chau an la nei ti a hmuwa Scorpion Sect ero chuan a vine pariat an nei thung Scorpion Master zibian chuan poison ga chu anui zatlea an indona masa khan chak jok umloin atop ti soin ma se tun tuma ero chuan a chaklo jok chu chiang don ti asoi ti chuan a beita ngala poison ga chuan lo beilet ve ngalin a in beina vel borok chu pui takani ain beina chuan van borok te chu a then phok thei hial chu ti la chuan an sipai te pawh chu na sataka in bei vele in iana pawh chu a che chuak ve ta a elder pakhat chuan iana hena in rol lo ro I thi na tur kong I zo mai ani atia chu mi chhana tan chuan iana chuan three mysterious sense of sky fire technique mangin hei hian iana chakna chu na satakin atipung thei ani elder ten iana chuan a chakna tipung ti an hriat chuan film khur angai ti an hra thiam ngal iana chuan 3000 thunder movement mangin kol phe ang mai rangin apana apans vai khata elder pakhat chu atuk zal der hoiletin elder hu chu I huna in tranti pa chuan bele ngala tum elder chun a technique mang chuan base lian tak pakhata ko choka iena chu a bele ta iena chu in siam remin a heavenly flame chu khol khom Zunarina scroll technique pek seal of cutting mountain chu a mangta ani buddha kut pha lian tak aran chuaka buddha hen le beast chu in beast chu a dar veka elder po chu leilama atla atlak pa chon sect leader min puiro ti na awa sect leader chuan rang takaron pui tumi ron pan ve ngala yena chu khoi fudon mo tia ma se abo chu illusion mai ani ti ashthiama du tokro atia ma se iena chon elder lamek chu panin pans na tak pe in athi chiang kher mai thin rim takin sek leader chuan iena chu aron beya ma se iena chuan in be chu ti topin ahnung tol ria sek leader chuan iena chuan nu isata a mai kor phela ani na pholang turin a hril iena chuan sawian ani thu soya leader chuan hei hi sawian a thok top ber na turani ti in akut zung tang chu ham ria
4-wing Scorpion 6 order demon chu ko chuaka ti chuan iana chuan beiron ta a iana chuan Scorpion beast le sect leader ta chu a beirona ma se adin mun chu a chheang reng hle a 4-wing Scorpion beast chuan iana chu a hliam don lai tak chuan zian khalo thlenga beast chu ron bein a ron ngam buan khop mai a nek threpa Sek master chu nu izat chungin iana chuan khatiang ran nung te kha chu in nga na tlak an ni lo thu a hrila me cheno pang mai point a hne thei ati chu thu chuan Sek master chu ati thin ur hle Scorpion Sek master chuan poison sek ho ain betil kings dowang level kai anei tamzok awang chun ala chapo ve khop mai e betil king pani chu an thi to ti hre chhuak la in chu chuan ati be dong ru hle a chuti lai tak chuan iana chuan Sek master chu aron pe le ta Sek master ji san chu alo in venga iana le Sek master ta chu an invite mi mai chuti mek lai chuan poison gal le Scorpion Sek ho tu pa ber old Sek master jibian chu na sataka lo la in pe zelin jian po chuan beast chu hne ngang mai a vai vir shap poison gal chu a special attack man tum chu na in pu cha old Sek master chu energy chak tak mang chuan a beya old Sek master chuan ama inven nana asiam sil chuan re dang thei don lo ti sha thiamin Sek master ji san chu tranpui tu ko turin thu a pe a Sek master chuan ko tumin iana nenen beina tang chuan in thir fili matuma ma se iana chuna lo danga aron beile ma se Sek master chuan hlo tling takin spell siama van lama pok na satak siamin poison gal chuan soul holami protector tai kha aron thleng ti hra thiam ngal Scorpion Sek ho omna tanga soul holami lo chuak an hmu chuan poison Sek ho lam chu an mang ang ru hle a he pa hi tu dang ni lovin soul hol atanga local iana pu master ia lau tharau man tu kha ani he hi ianan nia arin dan ania he hi chu man tu kha ani lawa kan la soi fiang old Sek master chu a chapau chho khop mai he hi poison Sek ho tan an top ni turani thu ase protector tai chuan old Sek master chu poison gal a hne lo awang chuan nep ati hle old Sek master chuan ne chu thil har satakani thule he indona hi apoimo hle ti a hrila chu wang chun atran puina chu adila soul hol lammi protector tai chuan pui chu arem tia ma se Scorpion Sect chun arul let nan soul hol an pui turani old Sek master chuan pui angai na pianga apui tur thu aseya iana khuin medusa le jian te chuan mai an tuam tlat awangin chung raya om poison gal ti lo chuan an ni na dik tak hi tu man an chelo poison gal chuan protector tai chu a ma chona aron beya old Sek master chuan protector tai chu khuno pang bum mangkhu chu iana asoina ani zuman ro poison gal hi chu ka khuta da ro atia protector tai po chuan rem ti in iana chu a be ngala iana chuan tlan chu atuma ma se rang takin aron nang chi nga protector tai chuan iana a hian thil danglam tak engemaw a om ti a hriat awang chuan man ngei chu atuma aman theina turin chain base technique mangin hei hian a khing pui tharau a phuara an cheve lemo an chakna emaw mang theilowin siam thei thin ani chumi hmanga aman thei trep tia chuan a hun taka khuin medusa chu ron langin iana chu ron chan chuak le ta torta chun ron dang tu chu dozong level ani ti hra chiang hle in rol lo turina tia ma se khuin medusa chuan angai poi mo lo na samai khuin medusa chuan iana chu in thir filim turina ti le a an ma mi chu ama kuta da tura ti in iana chu all Sek master nena in paymek poison gal chu pui turina kalta protector tai chuan khuin medusa chu anu izata soul hol hian ama ang mei che chapau tam tak alo buai pui to ni na soi khuin medusa chuan soul hol chuan a soi chi ami in thei
in thil ti chu hmu tur vom si lo ve atia protector tai chuan I hmu duani chuan sol hola mi zui ro atia Queen Medusa chuan athu soi chu ngai poimo loin a beya an pahni in kara chu in be na na sataka thlengta chuti megla chun poison gal chuan old sect master laka thune na chang chho meka old sect master GBN chuan poison gal ne chu thil old sam ani don lo ti hre thiam le zualin a thil ti theina dik tak chu man chu atuba kum tam tak chunga lo zir to thu le Brad Scorpion Emperor tharau aro chun to thu a sei chuaka Scorpion ang main ain thlaka poison gal chu 10,000 Scorpion Brad power wanga thima saber turani thu a hril poison gal chuan poison body theina zong zong chu mang turin en bot sei ve boka poison gal chuan poison chhum lian tak mai chu siam le in a chunga chuan old sect master po chu atang ve a old sect master taksa chuan ngong nei tranin poison chu hi blue tani chuan atak sapum pui chu poison in a khat vekang ma se poison chhum lian tak chuan poison gal ngei po chu ataksa ati chena sa hle a old sect master chuan asila hona piangin thi na chu step khatin a hnei don ti a hrila ama be adu chuan ati thei ti a hrila ma se he method hian an panhi hian ati hlum don ti hrilin poison gal chuan chu athu sei chu angai sak du lo old sect master chuan a hlo om zi a hriat chuan poison chhum chunga chuan be atum ta a chuti lai chuan iana chuan poison case chu a hmuwa poison gal chunga harsat na thleng chu a hre thiama engchin nge ator theng ti hrelo Queen Medusa chu protector tai nena in bein an la boy ve hle iana po chu sect master khan non ti boy le in be le tami mi me sect master Jason hi do huang level fighter ma se iana hian angam khop mai 3000 thunder strikes technique mangin clone siam le a sect master chu in pe mai turati in sect master chon in pek mai chu tum big lo na sa chuti lai tak chuan 4 wing scorpion beast chu aron kir le a jian chu a hne to ni na lang ma se scorpion beast ni lovin jian zok chuan aron tho pui nul zok lo ni a jian chuan le alaron chu khum zui ngal ve khop mai jian chuan sect master chu aron beya nalutuk tak mai a hnek pop mai sect master chu lei lampan chuan atla thata von mai iana chuan achem lian pui chuan aron hem le chor sect master chu adin hmuna chaw raw hle a tlan bawtuma ma se iana chuan 3000 thunder strikes mangin alo danga tlan chiat a phalo tur thu le a thi angai thu a hrit iana chuan 8 pulse technique mangin final devastating punch a pe a sect master chu a thatta ani 8 pulse technique hi kan la hreloin ka ringa kan soi fia lokanga 8 pulse technique hi close combat technique chak tak ania bazi sek atanga lo chuak ni in thina thlen thei khop hial ania strike period zinga pakhathian apo wara tipunga chiat na satak a thlen thin 8 pulse technique hian strike voi riat ania defense ti che theile chungril hliam na tak thlen thei ania first ball second ball third ball le final ball te hi alar zual ania kan soi fi vek chon a seilu tuk done chu wang chon tuna a man final ball hi soi chiang le ila finishing move chakber apo war khol khom zong voi khata mang chuak vekin chu a be mek do huang level tan chuan thi puina tham ani reng ani he technique hi akhing pui ama ai fe chak jok te be nan po amang thina high tier do zong defense po ati se thei ani an sect master leron thi thlom tul an hmu chuan Scorpion Sect sipai te chu an tlan chia
Ian a chuan dam doi engemaw zat in adam le theina hun rem changa manga chuti lai chuan poison gal che vela poison chhum chu a chak zual so sawa Ian a chuan engtia che than lak chi nge a hre thiam lo hle Queen Medusa chu protector tai nen lo la in bein dozong level ve an ni boka an in hne tok khop mai Medusa chu na hliam theita ma se athisen chuak mi lo chu makati hle protector tai chu a chak lo tran hle ni na lang protector tai chun a din mun chu a chetel tel ti hre thiamin a technique nu nung ber chu man tuma mishing chak tak tak aman te tharau chu ko chuakin ma se chu ti lai tak chuan Medusa chuan a ron beya tharau tam tak chu an tlan chuak ta ani protector tai chu a tithin ur hlea I taksa le tharau kha kalak sak khopang che ati Queen Medusa chuan chu tiang thil ro pui tak chu ti tum buai du su atia Zian chuan Queen Medusa chu pui adua ma se Ian chuan alo danga Angel chuan Queen Medusa chu phurit a siam don ti asoi Ian chuan ama ngein malak atum ta Zian nena min lo veng ro atia Zian chuan invena shield asiama Ian ero chuan Zunarin scroll pack atanga atek chak ber mai mong tur chuan in bot sailia protector tai chuan Ian a thil ti a hmu chuan a hlom zia hria in Ian a chu ti top tumin ron pe atuma Queen Medusa chuan alo danga ma se Queen Medusa chuan a thei top chhuah chung point protector tai chu a chuaka Ian a lampan chuan chak takin thlok phei ma se Ian a chuan a technique chu alo ti zo mana budakut lian tak chuan protector tai chu a panta atlan chengala ma se a zui zel ati ngai na thelo chuan defense technique pakhat chu a chakna zong som khomin a manga a him thei ram boruak a chuan a puak ta dur maya ana thokhata niang tlang te po chu a bal hlok mai Queen Medusa chuan rang takin Zian le Ian chu thil puak laka hum him turin aron che chuak ngala chu puak chuan chiat na satak a thlena protector tai chu aril ru a buai hle engtin nge he nau pang hian hetiang sil chak tak hi anei thei ti angai to in he nau hi man lai nam thil ti thei tak atang lo piang ani nge yang atiril ruwa sawiana ani ti hi ala hrelo hrim ani nung tol mai lo chu du than tur anei lawa tlan chiat chu atuma na se Ian le Queen Medusa te chuan tlan chuati antum lo bur Ian a chuan aron zuya Queen Medusa chuan a swallowing python chu mangin aron zui bok protector tai chuan an tha chuan soul hole thin urna chu an chunga thleng don ti in avawa ma se Queen Medusa chuan top mai atum lo amana Ian a hnen a hruaya a hliam anat awang le a soul power zong a man zo deuh vek awangin a chak lo to hlea atan tlan chu aina om to lo Ian a chuan soul hole lammi an man thei chu alom hlea an hnuwa zo na chang turin butola a khung hmak chuti lai mek chuan poison gal che vela poison chum chu abo veka ama le old sect master chu na takin anin hliama poison gal chuan old sect master hena chuan Scorpion Emperor tharau chu a in sei anga engvak ani lo thu a hril old sect master chuan nuizat hmel che thian a poison bia mana pianga thina hnai zel thu in a chang let Ian le chuan ron thlenga Medusa chuan nuizat hmel che thian poison ga chuan ati top theinan tran puina amamo empty azota poison ga chuan amamo lo thuwa changin old sect master taksa chuan poison aka lu to thu soin poison wangin athi thuai don ti asoi poison ga chuan old sect master taksa a poison chu controlling poison ga pa chu atluk pha thin rim takin old sect master chuan athi chuan an mani po andam chuak don lo ti soin poison ga lam hoin attack na tak aron chua asut don tep chuan ina chuan a heavenly flame hungin aron dang ma se old sect master chuan a attack chu Ian na lam hoi chuan a kal tir thuta Ian chu lo in veng man loin a hliam ta
ta hian episode chu atop ta ani